Vawiin khan Chawngte-ah Chakma tlawmngai pawl hrang hrang, All India Chakma Student Union, Mizoram Chakma Student Union, Young Chakma Association, Chakma Mahila Samiti leh Chakma National Council of India huaihawtin Arunachal Pradesh sorkar laka lungawi lohna lantirin kawng an zawh. Chawngtea kawng zawhah hian Arunachal Pradesh sorkar chuan Chakma te tan Residential Proof Certificate, RPC, an pek chhuah thin chu tun hnaiah an ti tawp a. Hei vang hian Arunachal Pradesh-a Chakma ten harsatna lian tak an tawk mek a, an unaute harsatna tawk mek hi an tuarpuiin Residential Proof Certificate hi pek chhuah leh a nih theih nan Arunachal Pradesh sorkar an phut thu an sawi. Vawiina kawng zawhah hian Pu Nirupam Chakma, Pu Nomita Chakma, Pu Durjadan Chakma, Pu Jagadish Chakma ten thu an sawi a. Zirlai leh mipui thahnem tak pungkhawm te chuan Arunachal Pradesh sorkarin Chakma te tan Residential Proof Certificate pe chhuak thuai tura an phut thu an au rualpui.